Aw hei Lunglei khawpui lun lai tak mai an black top a hei a nuam dawn khawp mai hei P W D lam ni awm tak a ni a hei traffic point Lunglei khawpui lun lai taka traffic point kha a ni a hei ah ni zung rawn kal dan hi. Camera dik thei tlat lo mai a in lo hrethiam dawn nia ni zawng rawn kal dan hi camera a dik thei tlat lo in lo hrethiam dawn nia aw a black top pawi tha that hmel khawp mai a lun lai ni bawk a tlo a ngai bawk a chuan be nasa mup mup khawp mai eee lunglei hmasawnna turin theih tawpin ahh sorkar in hman la zel nia ngai ta ila tha awm e. He lamah hian hei eee thei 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 chuan hei lunglei khawpui lun lai takah kawngpui an repair tha a an black top a ni tunah hian. Vawiin Sunday a ni a, amaherawhchu Sunday hi motor tlem lai tak a ni thung si a, indem ngawt theih pawh a ni lo. Tin, a thawktute i ring lo mi ti mai ang, tan lo ni ve tho bawk a. Tunang hun a tih loh chuan traffic a ti zam mai dawn si a, chuvang chuanin Sunday day a han thawh te chu tih ngawt chi pawh a ni lem lo. Sunday motor tlem lai tak chhoh hun lai tak zawk a ni hei ni zung rawn kal dan hi duh angin camera fiah thei tlat lo a ilo hrethiam hram hram dawn a ni aw eee that hmel khawp mai dawn ila ah he lam hi chu siam zawh tawh a ni a hei nakinah phei chuan fiamthu a rul ngan pang zar mai an tih ang deuh khan a ni dawn a ni. A dum tliang chho hlarh ang a helai te pawh hei eee chhah tha khawp mai an phah chhah tha khawp mai tlo viau tur a ngai ang hei saw lam te saw saw. Hei tihianin alkatra hi ah alkatra hi tir an phuh seng seng phawt a saw saw alkatra phur motor a ni a hei hei hi alkatra phur motor a ni a tisawn saw pipe te sawn alkatra a kap chhuak zeih zeih mai a ni alkatra ka ti a ni em aw alkatra tichuan alkatra a kap chhuak zeih zeih a helai motor atang hian tikhan alkatra a rawn ti phawt a chumi hnuah crusher leh alkatra chhum pawlh kha ah alkatra leh crusher ah kha meiah a rawn chhuang sa a khami kha tikhan a rawn phah a chu chu road roller in a chil mam leh a tha viau dawn a ni lunglei khawpui tan eh hmasawnna ropui tak a ni a lawmawm khawp mai. Hetah flyover a chung chiah hi flyover bridge a ni a lunglei la kal lo ten lo awm mai thei a hriat ang khan tuna an black top lai tak hi lunglei khawpui lun lai tak traffic point bul a ni a hetah a chung hi flyover bridge a ni a a chung atangin kan chhuk lak chhin dawn a ni aw chu heti chu a ni a he a nuam dawn hle mai nuam dawn hle mai nuam dawn hle mai aw an phah chin chu hriat hle mai chu a dum hlarh mai maw a tha dawn e he lunglei khawpui hmasawn zel na tur ah ngai ta ila. A lo awm thin e. Hei tak hi tuna kan hmuh motor tak hi motor ti mai la ah khumi khuanin crusher leh khami alkatra chawhpawlh mix kha a phur a chu chu suah durin an theh thla ta a tikhuanin an sem rual leh a khu khu eh eh helai mi ah road roller hianin a chil mam dawn a ni. Chil mam ang a, tichuan nakinah chuan rul ngan pah ang zarin dum thiang hlarh tawh mai dawn a ni. Tichuan lunglei kawngpui tha tak mai kan nei tur a ngai ang. Aw he lam hi chu phah zawh tawh a ni a, he lam kawng pawh nuam viau a tawh ila hei. Hei hi Lunglei Police Station kha a ni a, Lunglei Police Station a ni a hei hi. Hei a kawta bung lianpui awm hianin a ti nuam riau a, bung hi awm ta lo se chuanin Police Station hi nuam miah lo maithei a ni. Bung hianin nipui thla lova ek char lai te nipui lai te pawn a ti nuam em em a ti dai nuam em em a thana hi police station hi bung hi awm ta lo chiah salang chuanin a nawm dan a nuam lo maithei a ni ahh bung hianin a ti nuam em em he bung hi upa tawh a nia kan naupan lai han ti ve ngial ila kan naupan lai atang daih tawh a awm tawh a ni a a upa tawh ngawt tin ka ring. Thana police station a ti nuam em em a ni he bung hianin police station a ti dai nuam a nipui lai ngat phei chuanin a hlim hnuai te hian kan thu ah chawl thin a kan thu ah chawl thin tih lah an thu ah chawl thin a police te pawh chuan khu eee hei a van break a nal hle mai flyover bridge ah tunah ka awm a flyover bridge pawh nghing dur dur thei mai. A thil mam hneh khawp ang hei a thil mam mek a ni tunah hian road roller kan tih thin kha a ni a khutiang khu thil mam hneh khawp mai thil mam hneh khawp mai. Chu lai motor te khu eng motor khawi khawi state motor nge ni ang aw Mizoram motor chu ni lo phawt mai a. Eee lawmawm hle mai Sunday ni tak ni mahsela nachang te pawh an hria e a chhan chu Sunday chu motor vei vak te a lo tlem deuh bawk a inkhawm reh lai tak a lo ni bawk nen Sunday a tih nachang an hria te hi aaa nachang an hre ngawt mai Sunday lo ah te chuan tin silai chuan sawi leh sawi hnu traffic a ti zam nasa ngawt in ka ring. A chhan chu sawi ang khanin lung leh khawpui lun lai tak a ni si a, nimahsela khami ni vang khan Sunday mi reh lai takin an ti hlauh a, buai leh traffic jam te awm lovin tian tha takin an ti zo thei turah ngai ila a tha awm e. Vawiin Sunday ni a kan veng lamah mitthi pahnih kan nei vangin kan inkhawm thei lo va, chumi ni vang chuan kan hna lamah internet ah kan bial thenkhatah. Line check ngai a awm a chung chumi tur chuan kan chhuak a ahh kan inkhawm ta lo ro ro kan tia pawilo turah kan ngai a line check in turin kan kal a khati zawng kha a ni sela vawiin sunday hman nuam vek uaw tha tak leh hlawk thlak takin in lo hmang theuh dawn nia inzavaiin bye bye vek ule. Tin, a tawp bera ka sawi duh chu Recovery Mizo tih hi min lo khawngaih takin in tan chana leh hekna a awm dawn chuang lo bawk a, min lo subscribe ve theuh dawn nia. Tin, shorts video kha a video eng eng emaw ka dah ve nual a, shorts video bikah khanin a then hian an hrethiam thin lo va, FCP chaw tiin a lo awm thin a, channel pahnih nei mi tih ten a lo awm thin a. Shorts video bikah khan scp chaw tiin a lo awm ang a scp chaw tih i zuk subscribe khan recovery mizo tih i subscribe a ni tih na tho a ni chumi ni vang chuan a inang reng a channel pahnih ka nei lo a channel pakhat a ni khawngaih takin recovery channel ah recovery mizo channel min lo subscribe theuh dawn nia inzavaiin an awm tha vek ule.